Fanki chu na po thok pe lawin dawhkanah hian thil ngai tua in alo mu zoi renga jawlin chu lo lut thutin kapi ti in lekha poimo lo pek pa hian tun season na perfume shalna te ani hi season to ber ai khan ale chepin kan shal tha ania jaja iwachan wang liao kha ani chuan Miss Ariel zirlai ini wang khan kan company po hi mi in mi shatlar pha a min rin pha lutukania alo ti Fanki chuan ala tok law he company hi ka zau zel theinan sum tam tak kan lama mo ani jin chung kwa ne na kan tho ho na chau hi chu ala tok law ka sha dan chuan Shenghua hotel a nak tuk le hian company len tak te in mu khom na om do na hei hi hun rem chang takani ang ati a jawlin chuan ni jang jaw te le milian tak te an local donin ka sia ma se mi pa ngai mai chu an kal ve thei don law an ti in ka sia engtin nge somna idon ve theyang Miss Ariel hian a pe theyang che a alo ti Fanki chuan ina tholai cha khangai to ro thil soi chuak mai lo la alo ti dai jawlin chuan a hmui chu si pin akal nga la Fanki chuan zan masa a jawu in a chala a kisa nak tuk le zan mai hian Shenghua hotel a milian pui anin mukhom do na ta chuan kabial nu angin min kal pui du angem ati a Fanki chuan kan ngai to donia ti in lo changa jawu chuan ole a tha ngai to chang hle ang che chumi nu chang chuan kabial nu ini tak to ti na ani don ania inu le pa po shilin kanin mu ho nga lang ati lai chu angai to a alo nui chuak Fanki ngai to su ti in hlim thau se hian a in shil ta chiama jawu chu company a chuan lokalin sunjing chuan kapu ngati nge vo in hian Miss Fante company a hian kalidu a ti in a zot jawu chuan in ti thei deuh hian ni zana khan min ki sa ti in lo chang sunjing chuan makti mel deuh hian engtin mu alo ti hu jawu chuan min du lom min ngai bok alo ti vel ka mel tha min han ente a ti zum zat sunjing chuan mel chalutuk alo ti ve mai jawu chuan imi ta fing hle mai an ti le a an lu dun ta bok Fanki chuan thil poimo lo enin lo lu dro u alo ti a jawu te chu lo phein Fanki chuan heta te engei lo ti a alo ti wat jawu chuan nizan khan kabial nu anga min kalpui in tiam ani lom ni local ro I hak tur ka lei puyang che in la pa deuh hian alo ti Fanki chuan ing tikange ka tiam che a kalo ngai tu ang ka ti mo ka tia alo ti jawu chu sanjing laka khan a in la pa ve to laklo si a Fanki chu a korbana putin zoite hian engtin nge ithu tia mai din lo thei alo ti sa Fanki chuan sunjing chu enin sunjing chuan noi pa hian hetiang hi ka mu thei thlot lo alo ti ru ve su bok Fanki chuan jawu po na chu top ro alo ti wat jawu chuan a doka na thu meu chuan enge dik lo ni zana poirem ti vek to kha kal ti in alo nuar ti Fanki chuan a tha kan bazar na man tur chu ka pek don lo phot te chuan nakina kan kal don nia ti in sunjing son min en rengania ati le ta ka chuan jawu po an siam changal wat jawu le Fanki te po thwam no chu lo enin an kala an na thok chuan sar miss eng ange le in du ti in lo chhon wat jawu chuan in thom na nei chat ber la chutiang chau chu min mu don nia ti in a card chu a pe a Fanki chuan pate chutiang ngai lo eng po kha poi lo chutiang ti boya ngai shan lo alo ti jawu chuan ngai ka ko pui turi ni dona a chaber ka du pui che alom alo ti chunu chuan khonga in lo ngak lok ru ti in akala jawu chu mi in lo kolin Fanki bula chuan na poimo ania kan la lok ange ti in Fanki po chuan ole ti in hlim deuh hian lo chang korvel chu lo en kwalin jin air le jin je po an lo lut ve hlol jin air chuan unaunu ti in run pan na ya
unaunu heta te hian engei ti ve a helai te hi chu milian tak tak chia kalchin na asin billionaire ho chia an kal thei asin ilu du zo kem ni unaunu alo ti van ki chuan ka unaunu du tak ka chanchin lo ngai ven na hun te i nei lo nga ti nge nangma zo kha in ngai to ma sak lo fan chung ko ho nen chuan lim takin in la cheng ho theimo alo ti kher engineer chuan lo thon mel deuh hian fan ki nang fan chung kwa in min no chhuat chan chu nangma ti wang hi mo lo ni a ti in a in se ru a unaunu ingi soi omja chu ti in khongai thala deuh hian jinje chu a en pa a kanu bula thil lo soi i nei ami kanun min no chwa pha hi unaunu nga tinge tiang khai ti a I chunga hian eng thil ma ka ti si lawa alo ti van ki chuan tiang kha ni soi ve lamo ka chunga khatyang zong song I ti nu khan alo ti le ta jinje chuan van ki engineer ti na thi ila du tok lawa mi ti in alo haw na thok khan kor chu lo ke ngin mi seile kan thil nei chat ber ber te chu ti in alo mu van ki chuan lo enila ti in en kwala engineer chuan enga in thil nei chat ber chu ila lak chwa thei lo thu I soi kha alo ti na thok chuan a chan tak chu ni china mi palo kal khan card chaber VIP card kha min pe a alo ti jinje chuan sar a fan ki nang hian ke ba ka kapate alo po midang ilo kopamo engtin nge ahma khan ka shat lo thei zok mi pa ilo ti lom thiam le tok ti hi alo ti vel fan ki chuan jinje I thluak kha achang wak lo mi damdo ina kalin in entir nge ngei ro alo ti mak engineer chuan unaunu engtin nge tang khan unau paje hi ibyak theya alo ti fan ki chuan ngoi mak ro tang khan lo tong ve ja su I moi kha ka chui pin sakang che ati le mak jinje chuan fan ki engineer hian min chan zong in a tong ve ni kha engtin nge tang kha ni lo ti thei ka jin air bula hian ngai dam dil ngal ro ati jau phone mang kha lo lut ve che in ngai dam a engwangin mo ngai dam a di lang ti in fan ki bula chuan lo pheye enge soi ula ke pon ngai dam chu ko lo dil do nem ni ati vel jinje chuan pate nga tinge ta hian ni lo om ve a bazar vel kha ining veu chin sia ti in lo zot jau chuan inu te ka bazar pui ni hi ti in fan ki kwa pa chuan na soya boy nai na yem ni ati levat jinje chuan nei lowe ti a chang patin jau chuan a cha e ti in jin air en pa chuan masek lo sha dan chuan tu te emu hian ngai dam kan di lang an ti in ka sia ti in jinje chuan ole kan di lang alo ti vata engineer chu ngai dam dil tur chuan ati ta zok engineer chuan zoi te hian min ngai dam ro alo ti sep jau chuan a ai ringin alo ti shok engineer chuan ring deuh hian min ngai dam ro ati le a jau chuan jinje en pa hian nang ve kha ati jinje chuan she deuh hian min ngai dam ro alo ti ve a jau chuan rilu takin soi ro alo ti le kher jinje po chuan ngai dam chu adi le a jau chuan ala tok lo alo ti le jinje chuan a she to le a ma se apate ya lo wang chuan ati non le jau chuan fan ki chu en pa hian chai ti em ingai dam thei to maya ngem ati khera fan ki chuan chamaye ti in lo chang jinje le jin er te chuan ngei mel dewa lo enin fan ki chuan nga tinge nang ni pani hi heta chang hian in la chwa lawa ati le kher jinje le jin er chu ngoi rengin an chwa ka jau chuan fan ki bula chuan thei ngil dai ro khami te wang mai kha chuan in ti shom du su o ba hachin vela alo ti vat fan ki chuan ole ti in a kal sana jau chuan fan ki in thak lai chu lo ngakin fan ki chu kormoi takha in lo chwa ka jau mi chu atla lo chau in me atilu tuk chu soi tur mai po chu a shalawa fan ki pon moi in ti deuh hian alo vir kwal vela jau chuan I moi lu tuk ka du hle mai alo ti fan ki chuan lom mel deuh hian alo nuya
zan lawin her chuakin chhenghwa a chuan an lo kal khawma jawu le fanki te pawh lo thleng ve che in jangtian chuan Mr. Jin kanin hmu lo na varei tawh ve ti in lo chhawn jawu chuan Hongwen Group Chairman jangtian tiro alo ti a jangtian chuan ni e Mr. Jin ti in chibai chu atum jawu chuan akut chu alo pe du lawa jangtian chuan akut chu da thlale in fanki nuam lo ti chuan hello ti in chibai chu alo tuma jangtian chuan Mr. Jin hei engi omzia nang aya upa te kan ve a ngati nge he nu hi chibai tir min tuma alo ti jawu chuan engmoi soi kha ti in alo mel ruma jangtian chuan soi that le tumin jawu chuan atlo thlunga top kalbo ro ati a jangtian chu akal son nal nal le mipui lo omve ho chuan thi lo soi sep sepin jawu chuan in zawai lo ngai tharu tuna chang chuan kabulami hi jin chung ko monu turani ti in lo she to don ya fanki ani hi alo ti fanki chuan makti mel deuh hian alo ena mipui chuan kut lo ben sak dur durin mipa pakhat hian ron kalin in hmel sha tirna aron neya Miss Fan hello yang heng chairman liang cheng kanya ti in fanki pon hello alo ti ve liang cheng chuan kanin mu the hi kalom hle mai alo ti le a junior chuan lo mu ve ve kin thin rim mel deuh hian fanki khang zong zong kha keima chan tur veka sin fan chung kwa chang min no chhuaka ke en liam mai mai lawang che alo ti mipa pakhat chuan fanki chu lo in hmel sha tir ve le in hello Miss Fan Asus Group Chairman ti in alo chi bai ve a pakhat le po chuan hello ke hi ti in hmel sha tir ve le atum chu jawu chuan akut an khoi sak reng chu lo thikin an chi bai tum na chu aron danga atok to kalsan shira u alo ti fanki chu dwa takin akut chu ashuk fai saka fanki chuan pate engtika changkhan ngei bel nu changin inupui huala ka kaisan le taka engtin nge ke pon ka shat mi alo thei ti in lo zot jawu chuan hetiang chau hian mi in an ngai ven don bok cha sia lom I sha thia mem ti in lo chang fanki chuan mi in min ngai ven se I du ti chu ka sia ma se rim taka ka tho te chuan mi pon min ngai hlu tho ka ring ka ta ni thok rim tan chau hian hlotlin na omani lom ni chu ba ka chuan nupui hwa chung chang vel hi midangin an sha tam bak chuan a che zong ten ilar hwa yang ti ka hlawa lom alo ti jawu chuan du mel dewa enin a pot pheya min ngai to amo a ti fanki chuan ni e Mr. Jin ti in lo chang na thok pakhat hian Mr. Jin in chung lama khian nangma mudu tu che an omania aron ti a jawu chuan tu mi poimo nge niang o keima chaw mu ngai chu ti in zot na thok chuan Mr. Jin ke churon shil tu chaw che kanya alo ti a soidan chuan fang kani ati a ati chuan jawu chuan asia ti sha deuh hian angai to vungvunga fanki chuan lo mu in kapate kala tunge ani han en ro alo ti jawu chuan ole ti in akal ngala fanki chuan a ming chu fang mo he mi hring hi amoni le ama a kapate ya man mo deuh dewa akal chin chan kha ati neu newa na thok pakha chuan Miss hei hi Mr. Jin khan petur che in min ti ya aron ti fanki chuan ole kalome ti in ve maya bathroom lama chuan kalin akut chu asil fa ya alu chu haidewin lum chu ati taviau a om chu anuam lo hle a junior chuan fanki hetiang a thlen hi ilo ring lowem ni ati fanki chuan lo thon mel dewa lo enin ka wine in tura khan dam doi lo polani mo ti in zot junior chuan ni e ka pola lom enge fanki tuna chuan ka kutai om to ti in na pota fanki chuan lu hai deuh chung hian engthil ngei ti in akut chu ala soka junior chuan nui pa hian engthil nge ka ti mo Mr. Jang khum lama ka thon phei don che mule chuan kapate khan ala du reng che em kan enang chu ti in a ke ka
ti khan lo ngak ro ti zom nga lin Mr. Reng chu a call zan in hian room 109 na min lo mu ro I lo kal huna chuan thil tha deuh ka pe ang che a ti lai tak chuan vanki chuan a hnunga tang chuan engi mo hian lo vo popin engineer chu na ti in a tlu a vanki chuan fani jin thil tha deuh a nang hi ka thon phei zo ang che a ti a phone chu alak saka tu emu chu bia in a thon ngal vanki chu kalpo kal thei to lo hian room atang chuan a lo chhuaka ka ti thei to ngang lo damdoi hi ne le ta har lutuk pateya ka zona nga ya ni ti in a pai phei chon chona jawu nu kha lo langin room a hian thingpui lo in meka jawu chu lo lutin kanu a ron ti anu chan ron beng sokin mi nu pui hual I rungam ve la mo engtin nge hetiang fa palak tlak lo hi ka lo shin chwa thei a lo ti ngal bor bor jawu po chuan ke pun shat ka du ani engtin nge tiang khoparap thak nu hi ka lo nei thei a ti let ve a anu chuan jin jawu ti in sunjing chu man mo taka lo lutin kapu miss fana bawania a ron ti jawu chuan engtin moi soi a lo ti a anu chuan mei che satya moi moi ni kha chutiang khopa ngai ven chu phu viawim ni a lo ti jawu chuan Mrs. Wang I thu soi kha film khur ro ti in akal ngal wat fanki chu lo la pai cha cha in he dam do hi ka ne thei don lo a lo ti na thok pakha chuan miss heta ka mu bok chia nom takin re lo te chu minom puila ti in ron khoi chu atum fanki chuan min khoi hlek su Mr. Jinin phuba alak I hlau lo mi a lo ti a chu pa chuan Miss Jinin min shil vek to lom nang hi Mr. Jin tan engma ini tak tak hlinem anu pui ini tak tak chu karin I lo ringa mi chu ba ka kamut pui chen ni po in Miss Jinin min chan him thawang ti in a lo khoi chun zom fanki chuan a tha he dam doi hi ka dau thei lawa ka in pe ang swal ngai lawin ti in siam rem pa hian lo soye chu pa chuan ani chuan kalau kale ti in fanki chuan akapa tak chuan alo pet saka chu pa chu tlu in na ti tak chuan a che vong vonga engtin nge tiang khan min ti ngam zok ka that don che ati fanki chu atlan chia a jawu le sunjing te lo tlan nen chuan in tokin jawu chuan I tha em a lo ti wat fanki chuan pate min pui ro a lo ti kha pa khan lo la rengin khanu kha lo man ra u a ron ti pheya jawu chuan man la akuti tla sakang che po na pai chhuak ngal ro a lo ti a sunjing chuan va manin chu pa chuan Mr. Jin khonga in min chwa ro Miss Jinin ti tura min ti wang chawani Mr. Jin min khongai sham la min ngai dam ro a lo ti le lom lom jawu chuan sunjing chu engei la nga renga kalpui nga ro a ti win chak sunjing chuan ole ti in a kalpui nga la jawu chuan fanki bula chuan a thavek to ti in a thlamwana fanki chuan pate damdoin min shai ruya kasapu pupanya a lo ti jawu chuan pomin fanki chuan ka omdan hi a dik lo ka taksa hi asavek a lo ti a jawu chu azut kwal jawu chuan I omdan dik deuh to em lim deuh thau si hian a lo ti fanki chuan ka omdan hi a tin ya nya to a jawu chuan ole ka ti top sakang che ti in room a chuan a lu puya fanki chu lo har ve le cha in a ron thau thu ta zan masalama an omdan vel chungai toiletin avan za thlak tak ti in indom jawu chuan I lo har to mo akor chu kil thamol molina ron ti fanki chuan pate ni zan khan min shai roya ingma po ka she to lawanya ka ti tumani big me lawanya ti in lo in soi fia zung zung jawu chuan ani chuan ka shat non tir le don che em ni ni zan thil thlen dan zung zung kha ti in a kun nya ma sunjing chuan lo kolin kapu Mrs. Jinin zan in choi khom na tel turin adu che a lo ti jawu chuan ka tel lo tur thu lo shil ro ti in a shila sunjing chuan ma se ipu po atel do na a lo ti le jawu chuan
ole ani chuan ka kalang a tile ta nge fanki chu lo kal mekin jawlin khan alo kola boss yang hen group chairman khan kan company ya invest du a chumi chungchang soitur chuan jawju king fenga in mu anrota alo ti fanki chuan ole ka shet hiame ti in zuiru tu nei ang tlat hian a in sha a hnung chu hoin mi pa pahnih hian an lo zuiru reng hi alo ni